Awle, vawiin hi April nili 2026 inrinni a ni a, mipui au i lo ngaithla leh ang. Vanlalsailovan kan ram a dam ngei ang tih hla thar tha em em a rawn sak chuan min nghawr nghing nasa ngang mai, viewers pawh an tam ngang mai. Awle, Pu Editor chibai ka buk phawt a che. Hun rei tak atang tawh khan kan ram hma hun tur hi ka lo suang tawh ve fo tawh thin a, ram hruaitu mi dik leh mi huaisen an lo lan hunah kan ram leh hnam hian hmelma hmachhawn tur a ngahsawt dawn a. Dik taka rorela kan hnam humhim duhtu tak tak an lo chhuah hunah chuan hmelma te chu tui so bawrh bawrh angin an rawn phul chhuak buan buan dawn a ni. Chumi hunah chuan Zofa thalaite, hnam hmangaihtu tak tak mi huaisen te an lo lang ve thung dawn a ni. Hmelma te tudaia hmet mit turin heng thalai rual hnam hmangaihtu te hi an rawn che chhuak thung dawn a, chutah tak chuan Zoram mipui ten tan lam kan neih thiam a pawimawh dawn a ni. Bumtute bum kual mai mai a awm te chu Zoram hmelma te zinga chhiar tel loh theih an ni lovang. Kan duhthlan dan a zirin kan ram chu a damin a dam lo thei dawn a ni. Bible pawhin aa turin min fuih ngai lo. Fing turin min hrilh zawk fo thin tih kan hriat kha. Chuvangin ram rorelnaah hian tunge dik a, tunge tha ang tih hrethiam a, a dik zawk thlanna chang kan hriat a va pawimawh dawn em? Mawimawi pa. Kan AMC hi zawng a hringtu Congress a ni a, mnf nen an inlalchhuak kual ve reng a, an mla ten Mizoram an enkawl ang deuh hian hnawksak vak lo, tangkai teh chiam lovin an khawsa vel a nih ber hi. Khawpui hmel a tha zawng leh a ti mawi tur khawpa hnu hma neih hun tawh zet ni si, a ropui lo khawp mai. Dik tak chuan party mi engzat nge kan nei tih sawna a ni ber. An sum hman nasa thu hnu hma hmuh tur a vang. Zpm rorelna hnuaiah AMC hi han vote tling thung ila, Beiseina nung AMC tha zawk leh thawk ropui zawk a lo pian beisei ila, a lo tha bik chuang lo a nih chuan mi beisei phak lo pawl ropui ve fu a ni kumkhua lovang tih sawi a harsa awm lo ve. RK Sanga. Zoram mipui au member zawng zawng leh channel neitu editor te ka tan bik hian in va hlu thin em. April thla thar chibai vek ule. Dampa bialtu Doctor Thangtea tawngkam leh kan Chief Minister tawngkam review na aw. Dampa bialtu thar Doctor R Lalthangliana chuan mnf kuhmumah zpm an par a ti a. Kan Chief Minister erawhin mnf chu kum 70 an kuhmum a, zpm chu kan kuhmum ve hman lo. Kan sorkar kum khatna atangin kan par nghal a ti. Par lova kum 70 kuhmum nge Zoramin kan thatpui zawk ang a, kuhmum hman lova par nghal. Party ral lam hi chu an tawng fuh thei tawh lo a nih ber hi. Ngaihthlak liam sak mai mai ang u. Uiin a luak a ei mek zel e. Hrang tur Zopa. Isua an khen ve chhan kha Sabbath a bawhchhiat vang leh Pathian ka pa tih vang a ni. A theih chhan nunpui ve ila, a tuarnai tawmpui ve ang u. Kei leh pa pumkhat tih thu a sawi avangin Pathian sawichhiatna an puh a, Tihhlum an duh phah tih an ziah bawk kha. Isua taksa leh thisen chhuak tur entirna chhang leh zu, sacrament, ei leh in kha mi thenkhatte chuan kan takpui ve em em a. Amah kan hriat reng nan kan ti thin a, kan hre reng chuang hlei lo va. A entirna mai mai takpuitute chuan amah an hre tak tak lo. Isua taksa leh thisen eia inawmzia pawh hi nitina a thu nunpui hi a ni. Kei chuan nitin sacrament tak ka eiin ka in reng mai, a thu ka nunpui zel nia va, Mister Freethinker Lurtea. Pu Editor, tawngkam dik lo hi YouTuber thenkhat hian an ching riau va, ngaihthlak a hrehawm. Hliam tih hi noun, pronoun, adjective, verb lamah erawh ka sawi thiam mai lo. Hliam tih hi a ri sang leh a ri hniam lam hun a awm. Indona chungchang kan ngaithla ngun a, hliam a tuar tih ah te hian hliam hi a ri sangin zuk lam fo pek a, a ri hniam tur. A ri sang hman hun leh a ri hniam a awm tih te hi lo thliar hrang ve em em teh se. Nang erawh zawngin i hmang thain lehkha chhiar i thiam khawp mai. Eng pawh chu ni se Mizo tawng hi uluk ila, chuan AMC election kan hma bak a. Result puan hun chuan zpm, zpm, zpm a ni vek ang tih ka ring, LMC ang khan tiin ka rawn belh hlek e. Tuktea Pu Uai chuan. Editor leh ngaithlatute chibai leh vek ule. Tunlai chu 2023 inthlan dawna Pu Thlenga hrilh lawkna puan Congress ho hlasak tura a tih, ka nawmna bo hnu ka ngai a a tih kha anmahni hlasak a lo ni ta reng mai a. Chuvang chuan an nawmna bo hnu ngaiin tunlai hian ṭan an la nasa em em a, mawi leh mawi lo pawh thlu lovin zpm chu paithlak tumin theihtawp an chhuah tak meuh a. Mahse hei, Pathianin zpm chu a lo hmangaih a ni ang, party hrang hrang atangin zpm party-ah an lo lut ruih ruih mai si a, hetiang a nih takah chuan an zam tawh tak meuh dawn a, thil tha lo tak pawh an ti leh duhin a rinawm a, chuvang chuan ruling party te fimkhur a ngai hle dawn a ni. Ram vei ve tu a dur tlang. Rail station a ticket chungchang Pu Editor chibai le. Tunah chuan kan ram chhungah ngei rail a rawn lut ve ta a, hmasawnna tha tak a nih rualin rail lo lut avang hian harsatna thlen phah ta neuh neuh em aw a tih theih ta. Thuneitu lam ten hma la vat se a duam ta hle mai. Chinchang hre vak lo te phei chu an ei vak thei dawn niin a lang ta riau mai. He thil thleng hi thuneitu ten ngaihtuah vat sela a va tha dawn em? He thil hi keimah tawn erawh a ni lo va, mahse hetiang hi thil dik lo a nih ngat chuan thuneitu te beng hi thleng vat se duhawm hle mai, a ngai ngaiin ka rawn dah sak e. Min chhang thei inawm chuan ka lawm khawp ang, tin Facebook ah min lo post sak turin ka rawn ngen bawk e. Vawiin a tia, ni hnih thlali 2026 nilai thawh tan ni hian Aizawl atangin Bairabi train rel in ka haw thla dawn a, ticket counter ka lut chiah a, ticket lak chhuahna machine kha mi pakhat hian vai ticket online pay in machine ah lo tihsak a, kei chuan keiman ka thiam ve tho va, Ticket ka lo cut ve thei angem ka ti a, chu pa chuan a thei loh, in khawih thiang lo, in khawih tur a ni lo a ti a, kei chuan engvang ngawtin nge ka khawih thiam lo va, ka khawih thei lo na chhan ka ti a, in thei lo a ni mai, buaina rawn siam suh, police ka man tir mai ang che min ti a, kei chuan enge buaina ka siam a, i duh leh min man tir chu tum chhin la ka ti a. Kei chuan Bairabi station ah pawh ticket machine hi an dah a, mahniin ticket kan cut mai a, ngati nge hetah hian kan thei ve lo chhan, ka lungawi vak bik lo ania ka ti a, ani chuan i duh leh lungawi lo la, i duh nana thlen rawh min ti a, kei chuan ani chuan media ka post ve ang ka ti a, ani chuan i duh tawkin post rawh min ti a, mahni ami Bairabi pa ticket man pe duh lo kha i ni lo maw? Ka man tir duh ania a ti a. E, min han en chhin la, mahnia ticket man ba chu ka ni em ka ti a, min en a, in va inang ve, nangmah hi ni lo maw a la ti hram a, ka lungawi lovin ka lawm lo takzet. Tin, police ho hian a thlavang an hauh tlat bawk si a, a mak ka ti takzet. Police ni ngei tur Mizo pakhat lo kal chuan hei hi duh duh khawih theih a ni lo. Railway Department ah ticket machine ticket cut hi tender an chhang a rawn ti ta a, kei chuan ka awih lo hle a, mahse a lo ni maw ka ti a. Ka hriat dan chuan ticket machine a vai ho leh Mizo ho ticket an lo buaipui sak hian mi pakhatah cheng sawm, 20, 30, 50 te an laksak niin ka lo hre thawi tawh a, amah khan a dikna turin Khasin pawisa lo keng nual a ni. Hman deuh khan entry fee lakah khan kan buai tawh kha. Tunah pawh hian ticket cut na a ticket machine ah hian lungawi lo fe fe chu kan awm leh ngeiin a rinawm a ni. Bairabi ah rel a lo lut hmasa ber a, chumi hun atanga vawiin ni thleng hian Sihhmui Sairang Rail Station angin buaina a la awm ve lo. Chuvang chuan tuna ka rawn sawi mekah hian sorkar hian Sairang Rail Station hmunah hian Dik lo taka sumin lak luih sak te hi a la awm em tih te hi fiah tha ka ti khawp mai. Nge he pa hi a huai riau a, sorkar hriatpuiin a thovin tender an chhang zawk nge ni? India ram chhungah hian train ticket cut ah hian commission tender chhang khawi station ah mah an awm ka la hre lo va, hria kan awm chuan min hrilh ve ula ka ti khawp mai. A tawp berah dan lova pawisa inchhuhsakna hi a ni berin a lang a, chuvang chuan sorkar hian hma la se, ti tawp ngei rawh se. Terema. Phone number a rawn tarlang a, Bairabi a ni. Hetiang hi a tawngtu tawn dan a ziah a ni a, thuneituten hma la vat se a duhawm hle mai. Mister Watson Mizo. Pu Editor chibai le. I channel a chhuah turin thu ka rawn thawh khat ta riau mai a, mahse i channel hi chu ka hmaih ngai lo mai ni lovin ka ngaihthlak hian min ti chakin min tuam dam sawng sawng thin a nia, tunah ka lo thawh ve leh a, khawngaihin min lo chhiar chhuah sak leh hram a niang chu. Kan hma lawk April ni 21 2026 ah hian AMC-a Councillor an thlan turah hian party tin dinhmun leh an that dan te, ram tana an inpek dan, hnathawh dan te, sum leh paia an rinawm dan te chu mi a nileng lo tan chuan hai rual a ni lo tih pawh kan hre vek awm e. Chung te chu LSL-a'n i channel-a a thuziak te leh Mi dang dang thu rawn thawh thin te hian a ti chiangin YouTube a hmun hrang hrangah leh benga kan hriat leh a tak tak min ngeia kan hmuh te atangin ngaihdan lo nei thei lo kan nih chuan mi pangai lo, abnormal, kan ni tihna ni mai thei bawk. AMC inthlan dawn avanga ward hrang hranga mite opinion poll te kan ngaithla fo bawk a, thenkhat hi chu ngaihthlak an awm viau laiin a then hi chu an bo mah maiin ka hria. Sum leh pai ngaina leh mnf supporter te chuan nu nui rual leng an ti deuh chat mai a, thenkhat lah chuan mnf an that ber dan leh zpm an han sel zui hlak bawk a, mahse an zak chuang lo. Heng mite hian sum bak ngaihtuah an nei lo ti ila kan sawi sual tam lo vang. AMC in Bawngkawn field an enkawlna sum hman leh a tak inmil lo lutuk te hi an hre ve vek a, hei chang a ni lo, sorkar hmasa contract hnathawh hi chu Hetiang deuh vek hi a ni a, a hnathawh leh sum hman ral hi a inbuk tawk lo vek. Contract hralh inleichhawn lah tam. Hetiang hmuh leh hre reng chunga candidate te chu tu pawh ni se, mnf party la duhsak reng chu mak pawh ni hran lo. Israel fate thlalera rul chungna miin a chuk a, thih ngeina tur chu a tihdam nan Mosian dar rul a khai kang a, a en apiangin damna an chang a, an dam ta ang khan i thlir thiam ve mai ang u. Mahse thlir duh lo, thihpui thak duh khawpa luhlul hi awm thei a ni tlat. Drugs ngawlvei leh zu ngawlvei ang deuh an ni a, drugs ngawlvei te Zu ngawlvei te pawh hi Lalpa lam hawi sela, an zu in thin te, drugs tih thin te hi sim sela an dam mai dawn a, mahse dam ai chuan drugs te, zu te kha thih chilh an thlang tlat fo thin reng a ni. Chutiang deuh chuan party ruih chilh tak tak hi chuan an party ral raih thlengin an ruih chilh dawn tlat a ni. An tawngkam thiam tinrengin an party chhiatna lai pawh fak muai an tum a, chu mai duh tawk lovin an ne party chu dawtin chhe thei ang bera chhuah zel hi an la tum fan zel zawng a nih hi. Chutianga tih thiamte chu politician te an la intidah leh ta nghal a, a rapthlak a ti. Tin, political training an tih te hi dawt inhrilh leh media hmachhawn dan te an inzirtir a, an party mite chu Chumi khami chu a boruak a lian berin ka hria tih ang reng hi an inzirtir dan a ni a, an political training hian ram hnuk hi a thleng phak lovin ka hria. Tin, tun tum AMC inthlanah mnf party hi pakhat tal pawh an la tling fo a nih chuan Aizawlah hian mahni hmasial, ram hmasawnna duh lo, Aizawl khawpui hi hman lam panin kal zel se, thang zel se tih duh lotu an la tam hle ni turah ka ngai tawp ang. A chhan chu AMC enkawltu mnf in Bawngkawn field atana an sum hman ral leh excavator nei reng chunga mimal ta thlariat ngawt an hire atang te, an motor thar chengnuai 24 man kum khat hnu leka chengnuai nga vel chauva eng emaw zat an tih ral dan atang hian thil chu a lang chiang viauin ka hria. A tawp berah chuan tun kan sorkarin Aizawl khawpui chei an tum dan leh Treasury atanga bazar inkar kawngpui feet 50 a zauva lei an tum thu te han hriat hian la dam zel min ti chak leh zual a, min ti phur hlein ka hria. Kan sorkar thar hi dam reng rawh se, zam lovin hma lam panin kal zel teh se tih hi ka duh ber a ni. LH Biker. A ngaihnawm thin hle mai. Aw le khati zawng kha zanin tlai tana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thuthawhtu te zawng zawng chunga lawmthu kan sawi leh a, thu rawn thawh zel turin kan insawm thar leh bawk a ni e.